clear tu zong zong te weekend crime special huna ka lo lom ve ka cheo ama sain crime special hun kan man chin hi tha kan ti tlang lo chu ko shelawa ama ro chu duangin en tu te kan tamlem lo ni inalanga e thili ti zel tlak nge ni dona bansan mai chi ti te karil ruwa lo oma e video i lo en fuwa ka channel te ngai hlu ni chuan milo subscribe turin ka som nun le chuwa tin like le comment te kha mino pile don nya ole tun tuma chuan thil dang dai tak mai kan mishing pui nun nge thleng ni si kan ngai thadona Cindy James string nun thon thu mangin beng in titlai ve thung te ang Cindy te chung kwa hi Vancouver khopui fem Richmond Canada chengan ni a unau paruk zinga au pa berani anno panlai hun hian thil dang dai soitur ombik te chiam lowa ti chuan Cindy chu kumsom pakwa lo ten chuan pasalatan Dr. Roy make peace ania anin neila hiana pasal hi ama ain kumsom pariat lain au panghe nge ani an kumin thauna chuan ati buai phaloti alang chiang nge kumte chu number mai ni hekle Cindy chuan nurse na thoka abikin no pang en kol nuama ti hle a no panga po abikin chung ko ke chia tanga lo chuak le riru le taksa har satna nei te tan pui nuama ti hle bi ka ma se no pang taka pasal nei ta chu ari nangin alo nuam chia lo nge nula tela kham lo zok Cindy chuan nu ni chuan ning ta zek maya a pasal chu thena nun bul tan thatle chak na chuan atur ut ni berina shiata ti chuan kumsang kha zakwa somriat pahnia chuan Cindy le pasal chuan anin nei na chu ti top mai tha ti in anin chenta ni hi anun chhiat na tur niang ti reng Cindy chuan a chhut phalo ti chuan Cindy po in son chuakin amai na chenga nun bul tan thaturin ain buat saita a Atei ang chuan anung chove nok zela huning mo chen liam nu chuan achunga chuan thilmak tak mai theng chhotan ta phone call dang dai deuh adong ta fo maya a phone ria chan chang hian ale lama tanga ron bitu chuan tung kam moi lo deuh in ron bechina kuta thak don thu te shilin achang phei chuan tha te ron vo hial thin tungen ni te zola in phone chu anda mak zel si angai na shelo theile a anon bia khun chung hi secondary lo te bak ani ngai me ulo chu mai ani lo Cindy in amel adong imtia mailbox te hon hian a phut zok na tur thil a munol thin a chen chu le kha chan som bel khom manga thuzia ka mureng che ti te mei che pakhat angonga re lai mek ni om tak te mi vi tum ni om tak kut pakhat chem ti keng lai te lo om thina toy mo chuan chung ho chu da khomin amel box a chuan a lo da thina ni Cindy chu chi a in athabar hle a atira chuan tu ma hne na soi chuak lawa ma se phone call adon tak sikawang le amel box a thil mu nuam lo tak adon reng ta ka wang chuan anu le pa tin hena kalin a phone call don thin le amel box a thil om thin te chu a shil ta veka anu le pa te po an ngai thalo hle a police ne na thil om dan soi turin thuron an lo pe nge ni anu le pa te thu soi chu zomin Cindy chu police station a kalin report a thelut ta a ma se hemi tum hian police te chuan an lo uk sak lu tuk lo ni na lang ti chuan Cindy chu ina a hole ta ni ma se nuwa po chuan phone call le milem rap thak tak chu ala dong ringa ama ain arap thak tul le ngal meichia mani chawa cheng tan chuan adon sona nuam lo kherang le Cindy hi meiche mel tha le hlim thei tak om khom na po anui ring pol ni thin nui mel pureng mai kom nuam tak mai ani a ma se re lo te a chuan ami zia chu danglam chhota a hlim mel pu sang ring thin kha anui kha ta hle a anu na ngwain ama hi a chau mel thei hle bok a chung le a thian ten a man sha thin Cindy kha chu ang talovin adanglam ta hle ni ti chon lo mu ve boka ana po ma ang khan aril ro pe pum hlum thak lo ti sha takin a che phel ta zeu zewa tuman a chanan shat box si lo wangin an en liam thari top mai ne Cindy ti boy tu chuan top mai tum lovin ama aina sign aroin lar chhozel maya a che dan a rowa in a huai sar tul le ngal tum khata ho chu a veranda eng in chi chu
vuak ke ania chu mai ni lovin zote thisa pathum hi alo in khai reng mai ni chu Cindy hlau tuk chuin chunga lutin police te call atuma a phone la chu alo la thimak le ngal lau thabar zetin chu zan chu atling tla thei ta shamani ale khadon rap thak tak tak te chu da kho zela atira kha chuan a mailbox a omte kha chu stem an nei ve thapa ma se stem ommia lo alo om chawa chu mai ni lovin a kailon thlengin lekha chu an lo nu chha ta tat mai a om zia chu ama ti boy tu chuan a nai hle in a in chunga alu chil lo chau ti na ni zan kha chu a thian nu pakhat ekne si chuan Cindy chu vatlo tuma kongka chu han ki kar kara reife nuwa po chang tu nom haulo Cindy kar chu amu wangin a om ngei ti shabok si chu ba ka na thoka kal chwa ka ni lo chuan ina atom de uchot te shetlat chuta a thianu chuan tlai lama jil ruman mo na nei mia lawa in buala chin thwa she chwa ka chu wang chuan a thianu chu bathroom a omani a ring ta bera a om lo ta ni poin ai nung lama te engomoti laklo te lo nei takin ti thuwa avakal kwal chin vela chuta chuan Cindy tuemo mu lau ni om taka lo bok reng chu wa muta ekne si hian hetia Cindy mu thut wangle alo om dan chu mak e ma wangin a phuzok nge nge a atira phe chuan Cindy ni ti po shelok lova ma se nuwa anin chian chuan Cindy nge ni te chiang ta chawani Cindy chu wa auta a chuta chia chuan Cindy ngonga nylon atanga siam stocking lo in hling chu awa muta a chuta tang chuan Cindy chu tal chhuah atum lo ni rang takin ekne si chuan awa pana stocking chu awa phel pui ta wata Cindy chu khur zoi zoya a thian nu hne na chuan a thei ang angin thil om dan chu a shilta a ina chuan a oma a motor dana thil eng amol la turin akala bom eng amoni a hai kwala chuti lai chuan tu te mo hi hnunga lokalin anon man bet ta thuta chuta angonga stocking anon vet kwala chumi mang chuan an rek ta ni na soya ekne si chuan tu tingen ni ti a hriat le hriat lote an mel om dan tala la sha em ti te chu lo zot wata Cindy chuan nunglama tanga be an ni wangle an re thuta wangin an mel mu chian man lo thua soya sneakers waran bun ti chiang taka sha thua soi telbok Cindy chuan chutia an re buai lai chuan kongka kikrian shia a chu chu hlawin an tlan chita te soibok kongka kikri hi ekne si kikri ngei khani chutia an tlan chiat vele man mo baklengin ai hnunglama pana abi rungala ti chuan a thian nu chu lo langta ni ekne si chuan a thian nu chu ngai to hlema se ti thei anei wak chuang lo chutiang thila ton nuwa po chuan Cindy chu in son chhuai mo riabo tum nai me po nei chuang lovin aina chuan ala cheng chhun zom zela makin ti em keini ni taila zan khat chu soilo ekne si kha kan zui chuak ve ngal rum rum du nge yang engpo ni se chhuwa theilo na chan thatok takte po lo nei ve ni mai thei ti chuan huna kalbek beka angai te te in Cindy po in le khathon thum lo tak tak le thalak maksak tak tak adong chho zela athil don te chu adon nu na piang arap thak ta tual tuala vai khat phei chu akar uin sila anlo zepa chu le kha chuan ruang mithi da nei na nor lu lai mek lem hi alo chuang nge nge chu mai ni lovin sahel thlengin Cindy chuan adong tanol mai zan khat an thok bang a ho chu awi vul lai chu lawa khur zoi zoin ek che phungin alo oma angonga chuan nget takin hrei lo in thlungbok ma se van nei thak takin ui chu alo la dam hlau thungani Cindy soidan chuan karthen khata chuan ni tin tak meu heng vona le ti thaina le kha te hi adong thina karthen khatai ro chuan ni ni thum dana te dong thin thung achang phei chuan rei tak an re ve wang thina wangin Cindy chuan an du tok hlen ve to don aniang ti in alo lom ve thin hle a ma se nu loka angai te bukin ain tran le thin heng hun lai hian Cindy hian diary ang ring dawin athil ton chanchin chu aziak thina athil don thinin aril ruti buai thin ziate anin ngoi thu te ain ziaka anuwa he thu zia hian chhar point an chhar rei tel tela Cindy chu athwa kanu tel tel ti a hriat thei hialani ma se adim lem love
athil ton hi arab thlak ve em bokatin ni Cindy hian police te hna report a Theihlut kan ti to kha report te Theihlut khan police te khan an lo ngai thu tak lo hle a tlang takin an tilang bok athil don te chu ama zia chop ani lo mo an lo ti let zek zok ani ome a phone call don chungchang po chu no pang hoin an fiam aniang an lo ti sak du lek chawa dot phwa chup anga ten lo pu thul report Theihlut tu tan po in chiroi na tham khopin an lo che ve po ni ma na a report Theihlut po chu tiang an ni chuan anon buai pui zuin anon ngai sak zui hlek don lo ti po chu achiang viau mai hemi chungchang hi Cindy in a diary ti to mayang o a diary a zia dana chuan he Hilton wang hian ama nge in ama vo tu hi ama chuna ngai thole a beilet angai tho ziak nge ni police ten an pui du don lo te chiang sa a chuwang chuan ama in a beilet mai ngai reng ani ti chuan ama saberatan chuina tanga in son chhuah chu tumta a ti chuan mun shana in luain a khosata a ain son na mun hi anu le pa le chian thazwal ti lo tu ma shil lo in son mai ba ka aming top chu thla ka tumta a hi ama vo tu ten an zon mu lok lo na na ati ni ti chuan private investigator pakhat ozi keban ti ming pu ruaya achunga thil thleng zong zong chu ashil ta veka police ten pui do lo ma se ani tal hi chuan apui thei abei se ni ti chuan ozi keban chuan ana chu thok tan ta a ma se Cindy chuan thil zong zong shil lovin zep china nei ni in a hreta tlat mai ti chuan Cindy nu le pa ti zok chu mu in ati ti puya anni po chuan zep nei ni in an lo sheve chia boka Cindy chuan achunga hetiang ti tu hi asianga ma se hlo em awangin a soi chuak ngam lo ni an ring tlang ta bera ozi po chuan asia chin atang chuan ana chu tho tum ta ni atira chuan Cindy in kota eng da chu tha in asia eng an da chuan zanlaya Cindy te kota kalvel po chu an lo mu thei don ti na ni chu ti chuan Cindy in kota chuan eng chun da ta phota ozi chuan Cindy chu two-way radio rig room thila me tur om telang chi kha akol tir bok hey Cindy phone line in katle dai takin ti thuwa ni le tlai khat chu Cindy a pek tak radio tang chuan thom rimak tak tak mai hi ozi chuan a shita a thil tliak ri ni om tak le thil ri rum te shitala chu tiang thom a sha chu ozi chuan Cindy chu angai toina hlau thong le a rang takin Cindy in lama chuan a tlan pheita a in chunga Cindy lo le treng chu mu a rang takin apan na ya akuta chuan no them kil telin chemte lo burwua le kha chuan thiangai ngai ro meli te lo in ziak kyau mai achet lo wang chuan athita ngai man hiala ma se maran dek cho lo la phuwe det deta rang takin 911 a call ngala damdoin pan pui ni in wani thak takin Cindy chu an chan thei ta lau mai Cindy har chhuah hun ngakin ozia po chu damdoina chuan a umve ta ringa Cindy ron har chhuah ve le chuan engthil nge chunga thlengti alo zot thuaya Cindy chuan abana shiawan chiu chu athil shat nu nun berani tholo shila an mele an mani po a mu lo thu shil bok kha thil then lai kha zana ni wangin thil om the ni viau bok ozian thil tangkai tur om azo chu engma shat mu mala nei tatlo thil mak deu chu police ten fingerprint lak na chang an chilo chu ni khatiang thil pui mo lutuk an ti lo thei chu private investigator ozia po chu lom lo hle a anua police te chuan thuzo chiang turin Cindy chuan pana mase ozia chanang bak chu Cindy chuan shil tura hretlatlo atopa phei chuan police te chuan Cindy chu athil ton chu engama an oilo thule thudik soizok mai turin an shil let ta hiala mase Cindy miroi ozi thung chuan khatiang thil kha mani le mani chunga chuan ati theilo ni in atang ve tlat Cindy taksa shaw vilu na le vina te chu mania ti theini lo thu soin ama ruai tu chu tue motakin ti na ta tum ngei ni na soi Cindy chuan hemi zana thil thleng le ama mi tiamin ashat na mangvek tho soya ti chuan mi roi ozi nen chuan in ronin mi doi muthin pana thaberin an cheta a ti chuan chu tiang lama mi thiam chu panin anin doi mutir thin ta a police lam chuan pui an she lo thon chila
ma se thudi ka soi nge em ti chian nan polygraph test pal tlang phot sian du thung police te du danang chuan Cindy chuan polygraph test chu apal tlang tange ya rin lo takin a pass tlat chuti chung chuan police te chuan Cindy chu a thil lo ton to ten aril ro ngong na sat ema wangin athu soi chu rin tlaka an ngai chia lo chu wangin Cindy in chu darkar somni pali chung an en thata ni chu mai ni lovin a phone a chuan ngai thak ruk na anda sak boka ma se police ten an nan tho chung chuan Cindy ron vo thin tu hi arele mak thung chu tiang ani ta ka wang chuan police te chuan Cindy chu lem changanga an ngai pha ta chi arenga Cindy nu le pa te ro chuan he thil ti tu hi a fingin in thiar filim hun a she hle ni nan ngai chu mai ni lovin police ten an fanu chu lem changanga an ngai theinan kung azong thiam hle ni nan ngai bok ti chuan police ten an in thiar filim san nu ni revak lawa chuan miswal chu nga yang bokin arunin lar le tanta ma se second ray lo te ni wangin chui ngai na lo thung ale peka chuan Cindy chu damdoina ngai hial khopin anron beile ta Cindy chu aina tanga mel ruka hla tuiluan korbula mu ani a mi panna tho phe kho khing le lama buna kut korabun bok khovo ta to rei to ema wangin anun nei na tuar man chep nge nge a ataksa chu pille kakin akhatila kan soi war om love angonga chuan a mami angkhan nailona siam stocking dum alo in vet le bok maktak main ama ang thoin hemizana thil thleng po hi engma sha ta nei lo damdoina tanga chhuah ni chuan a chanu eknesity nu pa chu ra puyatan asom ta top mai ni eknesi le apasal to mate po chuan an chanu din mun chu she thiamin ra pui chun tumta a chumi zan chuan an mutui tlang viawa ma se zan la ya chuan basement atangin thom an theta tlat mai thil tliak ri rop ri ni om takani chu vele to ma chu enge ni ti fya turin in hnuai lam pan chuan a chuk thla a basement atanga me al lo chuak chu muta a 911 call turin eknesity chu aw tuara ma se phone man han tum chu an phone chu ama ang thowin a thi ti an chita a to ma chu pona tlan chuakin a chen om toy ma ber ne na 911 call di la tumani chutia tlan chua pa chuan mi pakat in malama dinga Cindy in lo thlir reng ni om tak chu muta a ma se zan thimani wangin tunge ni ti a she theilo chu pa ne na chuan 911 call sakturin aw tuara ma se chu pa chu engma soilovin rang takin atlan son ta dai mai wani thak takin to ma chuan an thenom te in atangin 911 a bia a kangchel tu pol an local ta ni police te chuan tuk vervel le in chung lu ruk theina om manga kutzian mu lo wangin kang mei chu in chunga tanga chuak ani nge yan ringa ama ang thawin Cindy chu kang mei ti chuak tua an pule ta chutakara investigator thin kha chuan zana Cindy chu a uine na an leng wak lai an mu thin thule ama be tu nia soi hi omin hlau tak tak ni se chuan zana ama a chuanga manrin lo thun lo soi vele boknen Cindy chan chu a chetak zet atlak niam chak ema wangin anule pa te point an mang an puita hiala ama lema ain ti hlum mai te an hlau thon puya Cindy doctor ron thin te point jirulam domdoina om mai an lo choa chu chu bo zuin Cindy chu kar som lai damdoina chuan om ta ni jirulam damdoina tanga ron chwa nu chuan Cindy chuan anule pa te hne na chuan ama tanga lo thup to cho soi chuak ve ta chu thil chu ama be tu ni o manga rin hlel nei thu chu ni Cindy chuan chu pa chuan ani na a soi chwa chuan a chung tele a thian te zong zong tha chimit sakvek atum thua soi chuak ta a ari rule taksai na tornem to ema wang ponyang aning tong khong ve to te poni mana adai ria po mani in ti hluma du thua jak lang hial nge nge ni ti chuan police ne na kalin achunga chutiang thil ti chin tu chu a pasal hlui Roy Makepeace ani rin thua soita a ti chuan police te chuan pu Makepeace chu thu zot fya turin an panta a rinang nge in ani po chu lo phana sa hle a ani lo zia fin fya na na answering machine manga a fin fya theitu alo thile zok ta zama a Makepeace chuan anupui chuan tha a vo ni na soi zok klat doctor ani a Cindy chuan mi zihni anei nia sha tholo soitel nge nge a ma se Cindy khari rudam doina kan ti to kha
hetiang thil hi doctor ti khan engma an tilang tat lo ni kha chu Cindy chu bazara chhuaka banka a hlo da that pa le chome engi lo le tura kalani heta chhuak hi adam lai an mu nun ber choni ta ni Cindy chu bauti an report nu mei ni somni panga kumsang kha zakwa somriat pakwa akar chu bazara motor park na muni a akaran han in fia chuan akar kong khara thisen muni a chuan upper chunga athil chi sang da chu car seat vela chuan a dar nuai bok akar nung chon honga akar chunga chuan a chome leite chu alo lo oma tin thil pek tu mutana ti chu a tel bok kar ni chung chu chung khatle chenrual ti chuan mangang takin an zonga an lo cham thaka are hian are tlok ani ber kar ne liama Cindy ruang chu in ruak alu atu lo kota chuan an charta ni Cindy ruang an charna lai hi mun lun tak veivak reng na ani wangin kar ni lai mu chua lo ani thu hek lo Athat tu hian khoyamulaya emo thatin arwang he ta hian anu chia ta nia ngai ani investigator te chuan Cindy hi aboni khan thani ngal lawa khoya emo khung bo phot nuwa thani nan ngaya mase autopsy result alo chuaka Cindy chu aboni ngei khan thani ti anon nem nget tatlat ataksa chuan hliama tuan sa hle a abana chuan chiuna hliam ombuka mase ka raimo arwang an charnai mo Hmuh an nei lo thung morphine ain chiunia rinani arwang charani lai po hian akuthi nunglama tron kopani a ake tron ani buka angonga chuan ama ang thawin nylon puan stocking ain vetle chia bok mase hele chen hi ke akala ama kutle ke phuara morphine ma in chiu chu thiloi tak chu ni chia lo khop mai kanla soi mai cheu angonga re na nen in oi bik lo ti ru police ting ai dana chuan Cindy chu khoyomulaya in chiwin ain chiuna popaya he in ruaka hian kalin arwang an mu danang khan ama le ama in phuara ti chuan a thina hmuna khan in sonin athita ni nan la soi cheu zuknia Cindy thil le an endigna po nylon stocking a le thoin ziak lawa tin achung le khatte point ruihlawati ngai lo thon soi tlat bok ti chuan Royal Canadian Mount Police te chuan Cindy thi chan chu manin thatemo in thatemo ni thon puang ta a mase mithi te thi chan in fia tu coroner chuan a thi chan dik tak chu ataksa morphine atam lutuk a zolo wangni na puang thung police te chuan Cindy pasal hlui make peace chon ring hlela mase engma fin fiana nei lo wangin an hling theingot bik lo make peace la chuan Cindy chuan mi sang nein ami z chen kha chu amale ma intina chingani chu ami zidang khan a hriat puimia lo wangin midang ti anga angai ni in a soi a thi chan chu engpo lo ni in tha ani emo in ti hlume mo po lo ni ta se Cindy ya khongai thak tak zet a chan chin a zia na chiar phei chuan anun ha thak zia le nungreng chunga thitluk ani thua hriat Theihloh van doi thak takin Cindy nu le pa te po an boral to a an thi ni thlengin an fanu chu manin ti hlum ni lovin thani nge an ring het tlat thung Cindy unaw nu Melanie Cindy boral laia kum somni pasari na mang mek chuan le khabu pakhat tunge ka unaw nu le ka thian thattu ti le khabu zia ka a unaw nu chunga thil thleng dik tak hi sha chuange yala tum fanani a thi dana hian ngai dan chini a oma a then chuan Cindy chu mani in that anin ringa chen khatin apasal hui tha ni nan ngai thung police te che da ni ama khop mai mang angin mi nan pana anna chu an thei to palo tran puyani chu tian ne kin report the lut tu in a boina chingfel tura apan chuan a puidon lo ni ti station chwa san fel main a shiat thei khopin an lo dong song thalo hi an nan tin lo hle te lang chiang ani rinange in hliama tor nuwa po aminga thu zofia bak mala kan tumlo anua lie detector apal tlang vek nuwa an pui po hian an larin lo zia lang chiang hle a an hai thok thain an thei to phan chwa sakta se Cindy hian anun na hi achan kherangem a thi nu thlenga a thi dan an puan dana po khian manin tilhumangalan tir tral an tum ru hle zoke moti tur ni na lang
autopsia landanin abo ni thi ni a abo changa kar ni nuwa arwang mun lun lai taka muni manin that ni se khatiang mun lun taka let reng te chu abo ni khan an mungal don ti na nia thilmak takani e police te hi kan mang an nia kan tlan lu na le kan har sat na min tran pui tura mi pui ta na thok an ni min police station thenga har sat na tlan lu pui to ni chuan engchung chang po ni se amangang ve to hle ti na ani anni point engang mishing nge anni thiar lovin theitop chhuah puin thatakin an theitop lo chhuah se chuan boina tam takhi chu achin fel the nge yang le sindi po hi ahar satna ngai tha ni wangin anun na hiala chan phania nun na pakhat lek po hi a hlut te lul nen eng po ni se ngai thatu te engin ngai dan le sindi hi manin ti hlum nge nia thani jok ingai dan chu comment lama o